kan zirtur hi class 12 mathematics unit 2 algebra topic matrices ania matrices chu enge kan ti chuan matrix plural form ani meya ti chuan in matrix chu a definition chu hei hi ani a rectangular array of mn numbers in the form of m horizontal lines, also called rows, and n vertical lines, also called columns, is called a matrix of order m by n. Such an array is enclosed within this bracket or this bracket ti anita. This one example ka pe anga matrix hemi definition ti fia tur hian. Matrix shrim chu capital letter a denote vector ani. A kan hmang ani pon capital A, B ani pon capital B, hetiang hian. Hetianga number omzanei taka kan rem khom. Hetianga bracket chunga kan da hian matrix kan ti chu lo ni ta. Ti chuan hemi number kan rem khom kan enter ho hi hemi matrix elements an ni a. Tin hemi hi kan en chan chuanin I a phezonga inziak hi pakhata oma. A phezong inziak dang pakhata dang om le ta ni. Khang ho ka hetilaya rows m horizontal lines heta also called rows kan ti chu lo ni don ta ama sa hi first row kan ti anga apan hi na hi second row kan ti tur chu lo ni ta ni ti chuan ading a chuk thlalam pang tiang kan en le anga hei hi first column ania hei hi second column hei hi third column kan ti te chu ni ta ni he matrix hian rows pani le columns pathum alo nei ta tin elements kha paruk anei bokani he matrix hian element paruk aneya rows pani le columns pathum aneya tin number of rows le number of columns te khan matrix kha a order an lo siam ta ni ti chuan kha matrix kha order eng tin mo a this hey hian matrix A a represent a order chu number of rows kan jiak masa anga by number of columns a order kan zia reng in number of rows hian ma shwainga number of columns hian adotang hei matrix of order 2 by 3 lo ni ta ni a elements ate chu 3 minus 1 0 2 4 6 an lo ni ta elements paruk an nei ta ni hetianga elements paruk an nei hian order hi hemi chau hi om lo theya I elements kha paruk an ni chuan an order kha 1 by 6 po ni theya ni matrix elements kha 6 ani chuan order possible order ati chu 1 by 6 chumi am zia chu hemi element mang tho hian matrix pakhat dang ka siam chuak theya chu 3 minus 1 0 2 4 6 tin a order dang pakhat le chu he hi pakhat na ania apani na chuan 6 by 1 ti om le thei ta ni matrix B tin ming ka phwa ve thunga nga ti hian 3 minus 1 0 2 4 6 ti hian ka rem le thei ani an order kha a elements ate kha paruk an ni chuan order kha 1 by 6 emo 6 by 1 emo tin tuna kan lo zia tak 2 by 3 le 3 by 2 3 by 2 order nein matrix kan siam chuak theya 3 by 2 chu ti hian kan ti don ani C equal to 3 by 2 ani chuan rows kha pathuma nei don ti na ni ta columns kha pahni cha nei don ti na ni 3 minus 1 0 2 4 6 hei kan en chuan first matrix hi kan en chuan a phezonga om rows pakhat chi om ani a chuk zong om ero chu pakhat pani pathum pali panga paruk ti chuan hi 1 by 6 alo ni ta hemi hi in en le chuan hemi matrix hi a phezong om pakhat pani pathum pali panga paruk a chuk zong om chu pakhat chi ani ta ti khan 6 by 1 ania hemi matrix hi kan en le chuan a phezong om hi pakhat pani pathum ti chuan a chuk zong om hi pakhat pani a order chu 3 by 2 alo ni ta ni ti chuan a dot le a chuan hemi a element position kan locate dan tur hi kan zir le don ani locating the position of a particular element of a matrix I hian elements in ith rows and j columns of matrix A he is denoted by aij an element hemi matrix ina a element na kha aij in kan denote don ta ni ti chuanin a matrix hi kan duang order kan duang zat kan siam theya ni masila tu na chuanin atam em awang m by n order kalo mang don ta ni ti hian kalo ziak don ta ni matrix A aij order kha
m by n ani chuan ti hianin ka siam don ani matrix in a element an locate thei dan tur chu first row ani awangin hei hianin number of rows a represent a hei hian number of columns hei hian a phei zong a represent a hei hianin ading zong a chuk zong kan ti don mani kha ka represent ani amasa first row ni wang a1 akal zelanga kan du za kan ti thei kan ti kha heta khan a1 a first row ni wang khanin hetilai mi I position a kha 1 vekin alwa dona ti hian akal le anga second row ni wangin ti hian a2 akal zelanga ti hian a2 ti hian a3 dot a3 ti chuanin number of rows sakata hian first row second row third row fourth row zela ma se kan du za kan siam thei ka tiang khan he tilaya akal thaze langa m number of rows kan nei tir don ta ni engza he hi engpo number engpo kan assign thei ni am ti khan bracket chunga ka kol khung don ta ni hey hetilai I hian number of rows I indicate awangin a1 a2 a3 a4 ti chuan he row kan lo khoi zo ta columns kan khoi le don ani columns kan khoi don chon hetilai first column ani awangin 1 1 1 1 hetilai han second column ani awangin 2 2 2 2 tilai hian third column ani awangin 3 3 3 3 ti chuan akal zel ta column makha 1 2 3 n number of columns kan lo ziak ta ti chuan he matrix hi atop na chu a m n lo ni ta chumiam zia chu he matrix khan number of rows kha m aneya number of columns kha n times anei ti na ni ti chuan he matrix hi a order hi m by n ani don ta ni ti chuan in matrix hi a order eng ang po lo ni ta se i zona khan matrix order 2 by 2 siam ro emo 3 by 3 siam ro lo ti ta se a order 2 by 2 kalau siam don ta an elements te chu ti hian om don ta ti na ni a11 a12 a21 a22 kha ti khan first row chuan a11 a12 second row chuan a21 a22 khatiang kan duang za khan ti hianin an order as zir khanin a matrix khat hian kan siam thei don ta ni le tuna zona lo om ta ni zona chuan matrix of order 3 by 2 matrix of order 3 by 2 with aij equal to 2i minus j hemi condition mang hian matrix of order 3 by 2 siam ro alo ti ta ni ti chuanin kan dir ro om tur chu matrix of order 3 by 2 chu ti hian alo ni ta a11 3 by 2 om zia chu a row sakha pathum om tur ani a11 kalam sakha pahni che a12 kalam sa pahni chi an om do na vain tahan ka du tok don achan chu hei ading zong om kha pahni ani do na wangin kan chuk thla do na a21 a22 a31 a32 hei hi it is a matrix of order 3 by 2 lo ni ta ti chuan an element kan locate tura te chu a11 a12 a21 a22 a31 a32 eng mangin mo elements kan siam chhuah don hemi mang hian elements kan siam chhuak don ani I aya hian 1 kan da nga j aya 1 chu tiang zelin le tuna kan mu chhuak don nan now a11 chu I j tilai hian in en chuan hei po hi I j ani tilai hian I aya hian 1 na oma j aya 1 na oma wangin I aya heta I aya khan 1 ka da nga j aya khan 1 ka da don eng wangin nge achan chu hi I j ania 1 1 ani ti chuan 2 minus 1 chu 1 lo ni ta hetilai om tur kha 1 ani ti na lo ni ta ni ti chuan a dot le ka kalanga hetilai element om tur hi enge ni a12 lo ni ta I aya khan 1 om j aya khan 2 om chu miam za chu 2 minus of 2 chu 0 ani hetilai element om tur chu 0 lo ni ta ni ti chuan a dot le kan kal leang a21 2 minus 1 4 minus 1 which is 3 ti chuan a22 kan kal leang a22 2 multiply with 2 minus 2 4 minus 2 2 ani hetilai om tur kha 2 lo ni ta ni chu tiang zel chuan a31 kan mu chhuak leang a31 chu 5 lo ni ta tilai hian 5 om don ti na ni ti chuan hemi hi a32 chu 4 ti chuan hetilai aya hian 4 om don ti na ni ta ni
chuan in tikhanin elements ho ka kan locate ta vek mai ni hemi condition ape ka zir apek na tangin ti chuan adot le chuan in types of matrices kan zir don ani I matrices hi chi hrang hrang a oma I types po chi hrang hrang a oma ni types of matrices ampa sabera chuan row matrix khan single row pakhat chi ane khan kha matrix akha row matrix ani row pakhat chi nei matrix akha row matrix ani example ka pedona 1 0 -3 row pakhat chi anei ni kalam 0 chu pakhat pani pathum nei ve thunga ma se hetianga matrix row pakhat chi anei hi row matrix kan ti chu ni dona apani na chuan kalam matrix omzia chu kalam pakhat chi anei matrix akha kalam matrix ani example a chuan hetiang hi kalam matrix ani achan chu kalam pakhat chi anei wangin ti chuan apathum na a chuan zero or null matrix zero or null matrix ahming ang deuh hianin matrix khan a element nei ang kha zero vek ani chuan zero or null matrix kan ti chu lo ni ta example a an element entry te kha zero vek an ni chuan kha matrix akha zero matrix kan ti chu lo ni ta ni ti chuan apalina a chuan square matrix matrices hi order chi hrang hrang om thei kan ti kha ni ma sele tilai square matrix a chuan number of rows le number of columns a alawin tluk chia khan kha matrix akha square matrix ani number of rows equal to number of columns kan ti thei don ani example a chuan a book ka hmang le anga 2 3 -1 0 hei kan en chuan rows kha pakhat pani columns kha pakhat pani ti chuan number of rows le number of columns kha lewin ang ta hetiang ang condition ani in hetiang matrix hi square matrix kan ti chu lo ni ta ni tin square matrix reng hi two row square matrix hei two row square matrix ani square matrix a chuan order 2 by 2 kan ti kher lowanga it is a square matrix of order 2 kan ti chuan a columns po kha 2 ania a rows po kha 2 ani ti kha hria thiam ngal tur ani an ni ti chuan adot le a chuan scalar matrix hi square matrix type khat ania tin hemi scalar matrix hi square matrix an ngei tur ani an element kan enter atikha entinan tilai hian 2 lo omta adanga 0 0 0 2 0 0 0 2 hetianga non diagonal elements how a chia figure pa ngai ani a in ang vek ani a adang how 0 ani khan hetiang matrix hi scalar matrix kan ti ta ni chuan adot le a chuan diagonal matrix po scalar matrix ang deuh thawani a square matrix ani ngei turani amaro chu ta hian an diagonal elements ka a in an vek atul kher lovani hetilaya hian -1 lo ni ta sek 0 tilai hian 2 ni thei 0 0 3 ni thei hetiang ang matrix hi diagonal matrix kan ti chu lo ni ta ni ti chuanin a diagonal elements ate ho chu -1 2 le 3 ani scalar matrix ero chuan ain an vek angaya diagonal ero chuan ain an vek kherangai lawani ti chuan adot le chuan poimo em me adot le chuan number 7 a chuan unit or identity matrix ani unit or identity matrix ni tur chuan square matrix ani ve ngaya tin hetiang ang bok hian a non diagonal elements how zong 0 ani a diagonal elements how 1 ani khan unit matrix or identity matrix kan lo tita tin identity matrix in akina po kan lamang changkai hle dona he identity matrix hi capital letters a b c mang ve lewin I kan mang b kani I kan mang b ka thei po hi ti hian kan lo ti thei ni equal to I ti chuan hei hi a order exange number of rows kan chhia chuan pathum number of columns kan chhia chuan pathum a order kha 3 ne hei po hi square matrix ani ti hria chan ni wangin identity matrix of order 3 kan ti mei don ani ti chuanin identity matrix a chuan capital I kan mang bek don ani comparable matrices pani emo pathum emo kan compare don chuan square matrix anni emo an order ka emo ka an nge ngai ni order in ang lo matrices te chu compare thei lawani entinan tiang hian example ka pidon ani comparable matrices
example ka pedona matrix A khan 7 5 minus 1 4 3 2 lo nei ta matrix B khan order minus 1 0 8 7 1 3 lo nei ta hetiang ang order in ang khachu compare the comparable matrices anni order in anangaya tin order in ang lo chu I compare the an dilawani dot le a chuan equal matrices kha equal include tur chuan uncorresponding elements te po kha uncorresponding elements te kha anin anangai ni entirna ti hian a11 a12 a21 a22 2 3 minus 1 1 alo ni ta hemi de pani hi equal matrices ani theina tur chu a11 hian 2 atlukin a12 hian 3 atlukin a21 hian minus 1 atluka a22 hian 1 atlukhan khami te matrices kha equal matrices kan ti chu lo ni ta ni entirna example pakhat kan zia kanga 2x plus 5 7 chuan 0 3y minus 7 equal to x minus 3 7 0 minus 5 hemi te pani hi a include kan ti ta ni a include kan ti ta ti chuan hei hetilaya hetilai me hi chu unknown quantity lo ni ta include tur khanin hemi te pani an include ti sa ni ta he equal to kan manga ti chuanin kan lo chok don ta hei le hei chu include ti shiat sa ni ta hetilai a21 le a21 om po hi 0 ve ve an include chiang ta equal matrices hemi given condition atangin x value hi mu chhuah theia hemi te pani equal matrices an ni awangin hetilaya a11 din muna om le hetilai a11 din muna om kha kan include tir don ta ni 2x plus 5 equal to x minus 3. Ti chuan hei kan chokanga 2x minus x equal to minus 3 minus 5. It implies x equal to minus 8. X aya khan minus 8 alo om don ti na ta ni. Ti chuan hetilai mi po chu tiang bukin 3y minus 7 equal to minus 5. 3y equal to minus 5 plus 7. Ti chuan it implies y equal to 2 by 3. Dekhanin y aya hian 2 by 3 kan mangdon ti na ni ta ni. Kha equal matrices anlo include na atang khan unknown variables heng ho kha amu chhuah ve thei ti na ani don ani. Adot le chuan addition of matrices kan zir don ani. Matrices pani matrices he kan do anga tam kan bel theya ni masila unorder kan en photanga ya ni. Matrices kha unorder ain an lo chuan a bel le thei mi lo ta ni. Entirna abel le thei lo dan kan abel thei dan kan soi ma support tange matrix A kha minus 2 5 4 8 alo ni ta matrix B kha 4 3 2 minus 5 alo ni ta ni hemi te pan hi order in angania order in ang chu abel thei ve kan ni abel dan condition chu A plus B ti hian kan bel don ta ni abel dan chu uncorresponding elements heta a11 na omle heta a11 na om hemi matrix in the first element in the first row and in the first column omle hemi elements first row le first column om hemi te panhi ka bel don ani minus 2 le 4 ka belanga minus 2 le 4 ka bela ron chhuak chu 2 ani chu tiang bokin hetilai a12 le heta a12 ka bel le dona 5 le 3 chu 8 ani chuan hemi le hei ka bel le don ani 4 le 2 bel chu 6 ani this one hei le hei ka bel le dona 8 plus of minus 5 chu 3 lo ni le ta ni ti khan order in ang chu ti hian all some theihna bel the ni order in ang lo bel kan tum ve don ta ni entinan ti la ya hian hei hianin in elements nei bel ta se a minus 2 0 nei bel ta se ti hian bel kan tum taringot mai ni minus 2 0 bel kan tum ta order in ang lo chu a bel thei lo dan chu hei le hei ka lo bel ta hei le hei ka bela hei hian bel pui tura nei ve lawa khatia ga ngani chan bel lo top tur thi na ni matrices ka order in ang lo chu a bel thei mi alo ani ti chuan thil poi mo de mai chu matrices kan bel hian matrices pani pathum kan bel hian commutative law a obey ani commutative law a obey omzia chu a is ya masaka b is bel le B is ya masaka A is bel kha answer in chhuah kain ang reng don ani A plus B equal to B plus A hetilaya po hanti chin ma ula hetilaya B hi yak masa ula A yak nu ula zu bel ta ula answer in ang reng don ti ani
chuan in adot le chuan associative law chuan matrix pathuma khan a le b ibel a chhuah ka c izubel le b le c ibela a izubel kha thumun reng ani tin hei pakhat na nia pahni na nia a pathum na a chuan zero or null matrix le matrix elements panga element ne panga ibabel khan matrix angai thau kharon chhuak don ani hemi zero or null matrix izubel khan a matrix a kha atidang lam lo ani ti chuan in number 4 a chuan negative additive inverse emo negative of a matrix omta hemi matrix kan en chuan a negative a chu negative of a matrix additive inverse ponti ni hemi negative of a matrix a chu minus a hetilaya assign hawa I change khan additive inverse emo negative of a matrix kha alo chhuak mai don ani 2 minus 5 minus 4 minus 8 heng hawi negative of a matrix or additive inverse kan ti chu lo ni ta ni ti chuan adot le chuan scalar multiplication of matrices scalar chu number engpo soina ni ta quantity a alut zong nei scalar number engnen po matrix I multiply chuan hetiang hian I multiply don ani matrix a hi 1 2 4 5 minus 2 3 lo ni ta se a scalar quantity engpo I lo la ta ni entirnan 2 in I lo multiply do ta 2 multiply with a matrix a 2 1 2 4 5 minus 2 3 ti chuan I multiply khan elements hi a hran pa in is multiply vekang 2 1 is 2 2 2 are 4 2 4 are 8 2 5 are 10 2 multiplied with minus 2 is minus 4 2 3 are 6 kha scalar multiplication of a matrix ani 2 I multiply do chuan hetami te chau multiply lovin a element song kha I multiply do ani ti chuan in property omta ni result kan ti zo kang chu property lo omta amasa chuan matrix a le b kha scalar number eng po in ka multiply do ta entirnan kha number a kha ke lo ni ta se hemi te pani ibel nuwa ke I multiply le a hran pa a ke I multiply ve kha a answer a in ang reng don ani a le b bel nuwa ke multiply le a hran pa multiply scalar quantity ina ka zo multiply ve nuwa kan bel khom kha answer a in ang reng don ti na ni tin a pani na chuan scalar any scalar ka lo lata pakhat kha k1 pakhat hi k2 ti chuan hemi te pani bel khom hi matrix a nen ka lo multiply do ta hetia number ka do pani ka bel khom nuwa matrix a ne na ka multiply le a hran pa a scalar ina ka multiply ve answer ka ai nang reng don ani ti chuan number 3 a chuan scalar pani ka multiply nuwa matrix a nen ka multiply le scalar pakhat matrix a nen ka multiply emo hei hi thil thumun vek ani answer in ang vek ani don ani ti chuanin scalar multiplication a khanin example problem claim kan solve dona hemi ti chiang turin chuan equal matrices te pokha a involve tel vek dona addition of matrices te pokha a involve tel vek dona ni example solve tur lo ni ta hemi problem hi ka solve don ta ni I ol meya ama mi te kha I properties tele anin na te kan soi kha kan shia chan chuan hi scalar multiplication ani meya scalar multiplication of matrix with these two ania khami in multiply nuwa hemi ne na bel khom lo ni le ta ni tin hemi te pani bel khom hi he ne nan ain tluk ati le ta ni equal matrices property ka kan apply le don ti na ni ti chuan ka chok don ta ni ka multiply don 2x 2 5 are 10 2 7 are 14 2y minus 2 into y 2y minus 2 3 are 6 plus 3 minus 4 1 2 equal to 7 15 6 4 hey scalar multiplication ka apply ta zau mai ni ti chuan he mi te pani addition of two matrices ka apply le don ta ni it implies hey they are of the same order in angani hey 2 by 2 ni hey po 2 by 2 ni 2 by 2 ni
ti chuan hemi te pani hi order in ang an ni wain ka bel don ta ni 2x plus 3 uncorresponding element nen zel bel turani kha 2x a hian 3 ka bel dona theihna hian minus 4 ka bel dona ni theihna minus 4 bel chu 6 ti chuan 14 a hian 1 ka bel dona 15 ti chuan 2y minus 6 a hian 2 ka bel dona 2y minus 6 plus 2 chu 2y minus 4 ani 7 6 15 4 khi kalang mu chuak ta ni ti chuan hetilai matrices patni in split akha tuna chuan by the properties of addition mangin he matrix pakhat aron chuak ta tin hemi te matrix ai alawin tluk awangin tatang hianin hemi chu ain tluk ani ti kan sa ta ain ziak sa renga ti chuan hetilai hemi hi 7 ni tur hian x hi enge ni veng ma se zona kha heta zona khan hemi te pani in tluk ati wangin now hey properties of addition equal matrices kan mangdona 2x plus 3 equal to 7 it implies 2x equal to 7 minus 3 tikhan x equal to 2 ni ta hetilai x below hi 2 ni turani hemi te pani in tluk tur chuan kan lo chokta x below kha 2 ni ta hian 2 handa ma te ule 2 to 4 plus 3 to 7 ne lo inang le ta chi ani also hemi te pani hi ain tluk sa a zona ngai lo ani tuna ro chon heta in tluk na atangin y value hi enge ni ve don ti kan mu chuak dona 2y minus 4 equal to 4 it implies 2y equal to 4 plus 4 it implies y equal to 8 by 2 answer to 4 chon hetilai mi hi 4 ni ve tur chon y value ka 4 ani ngai ni han da maula y aya khan 4 han da maula 2 4 are 8 and 8 minus 4 to 4 ani chuan heinen 11 tluk le ta thlap mai ni kha ni apply na pakhat chu ni ta ti hianin scalar multiplication te addition te equal matrices te kha hetan kan apply ta ni additive inverse negative of a matrix ti vel kan zira amulama khan ti chuan pakhat hi kan chokle chinanga matrix unknown matrix mu chhuah dan equation and solve and find the value of the matrix A ti angani mei don ni chu x plus 4 6 7 of minus 3 equal to 3 minus 6 5 minus 8 khimi te tang khianin a matrix x in song chhak ro ti lo ni ta all sum em ani hemi hi ti hian x plus matrix A matrix B ti angin kan let thei ani ti chuan x matrix x hi in phum ru ni ta enge elements an nei don ti shat lo ni ta ti chuan hi kan da phei chuan hetiang kan da phei chuan hi minus of A additive inverse of A lo chuak ta ni ti chuan in hetilai mi hi 3 minus 6 5 minus 8 plus hemi a negation hi kan la ve thung don ta ni a negative minus 4 minus 6 3 minus 7 ti chuan kan bel to mai don ani chuan kan bel khan matrix x in phuma hetilai kan mu chwa to makha aron lang don ani chuan engting en yang 3 plus of minus 4 to minus 1 minus 6 plus of minus 6 to minus 12 5 plus 3 to 8 minus 8 plus of minus 7 to minus 15 tikhan het hemi matrix x akha hetilaya a negative additive inverse hetabada phe khan matrix x chu aron chuang me don ani kha zong kha addition on matrices kan zir thei chu ni a adot le multiplication of matrices kan zir le don ani